zana imulai chu Spain ram khoilai hmuna emo I harthut angin hanin ngai tua chin mate makti chungin pona I chuaka kotthler I hriat ngai pawh ni mia lawa thil om te chu I han en fialet te a chuti lai tak mai chuan tu emo I mel hriat pawh ni mia lo ten nung lama tang hrem turin an ron man ta thut mai che ani chuan thil pakhat chuti hun lai chu tun kum zabi som ni le pakhat na ni lawin man lai kum zabi som pasari na lai vel kha ani le ngal ma sang hun lai khan mi thahnem tak ten mi hring hremna tur man ruwa an siam chuak na sa ema iwana I hlo chuan arang le hriom lo theyang ber I ma chon theyang nima sela beisei lo thil a thleng ta ani ero chuan heng in hremna te hi I ma chon du lo ber te zinga mi an ni mai thei ani The Iron Maiden mi hring ding lai pian zemila ka pathir hmanga an siam achung lama mi hring om hreom le rin phak ba ka na tuar tir thei hi I ma chon ani chuan anuam vak lo mai thei he in hremna man ro chunga hian thir tak te abur fer fura chu chuan achunga mi hring om chu voile khata achun hlum ngal mai thei lo bok ma se I lo lom ve ngot ange chu tak chu a hriom na tur chu ani Iron Maiden chunga hian I om ani chuan heng thir zum tereu te hian I taksa mun rang poina sal tuk khoi phachia si lawin an chun don che a chu chuan I thi sen te chu tlemin an chua sak don che ani ti chuan I om rei pau le I thi sen te chu I hlau na satial tialanga I ke te chu lo khamin chakna reng I nei to lawang ti chuan I taksa in na a hre thei hnung ber chu hre om top khok ani to ang historical zirmi te chuan hetiang thil hi China ram atanga an hmu chhuwa niin an ngaia aron chuana bulber chu kezat manga in ngai sakna atang ani thuan soi an ti dan mang chu hetiang hi ani an hrem turmi chu dokana mutirin an tron bet te a ti chuan a ke pha te chuan chi ta sakin chu kel an lia tir ta thin ani he in hremna hi an mangwar le atira chuan aza in anuam letling phian mai thei ma se arei anga arei tel anga I ke nerve ending nuai ni chuangin na an hriat kim vek huna le ke pha I nei to lo huna meu chuan thi I chak to rum mai don ani bamboo grow torture kan hriat theu angin mau hi a thang chak em maya ala hre lo te poin mau ngai na mi kapu zo te a invazot theyang tunruma in ngai sakna kan ron soi tur te hi amuang changin tuar chung po a hre om dang dai don le mau hi ni khat chung lekin metar khat vela sein a thang theya chumi om zia chu I taksa cross mila leisilo van silawa an phuar nu che in hnuaya ching po ni se ni hni thum chung lekin chu mau chuan natna rap thak a tuar tir thei don che ti na ani ma se he thil hi a hre om ber ala ni lawang ti chu ka hlau khop mai ama salama kan soita Iron Maiden bom kha kan la hria anga khatiang deuh hlek khan Asia Roma chuan bong mangin an siam ve tlat mai he bong lim chunga hian thir zum thatak tak te chu om ve lo ma se a chung hi azim awangin mun pik ngai na vak lo mi tan phei chuan a hre om ngal mai don ani American slasher movie rap thak zet mai so kha kan la shem o kha film en to te kha chuan a top lama meiche pakat voklem chunga chen manga thun betlat kha kan la hriat ngei arin oma khanu voklem chunga om anhuwa mei alin aron hliau le zet kha chu rap thak an ti hlom ani ti ro avun le taksa te kha amin vek mai ani kha amai ro chu kha thil kha chu film ani a thil thleng tak be chana siam po ani ve lem lo ma se he bong pa chunga iom hnuwa mei al manga an ron hliau che ani ero zongin I khovel chu ate roi to mai don ani he bong lim chunga I lo thita ani poin poiti du reng su ama saber ini lo hrim po lom om tak ani heng kan ron tarlan song te hi legend ani a ziaka da that a om lo ani
masela tuna kan ron soile tur hi chu a document a om thlap to a he video hi I thian te hne na I share lo ani phei chuan I chunga a thleng lawang ti ka soi theilo execution by an elephant heng sai sual tak tak te hi anti hlum tur mi hring chu rang taka that ngal mai lo tura training pek vek an ni he sai sual thiam tak hi I ma chon ani chuan I ke atangin achil tran phot che anga chuta ake chu la son lein I tak sa peng danga te chuan I thi mai la phal che si loin arap le don che ani ilu le I tak sa vel rap lo po ni se he sai lian tha tak ake ringot po ke ji sangriat vel lak atang hian nungdama I chua thei in ringem le ole kan video te milo thlir sak awangin lom thu kan soya he chanela hian I thil hriat chak deuh ma se I hriat chak ani ti po I hriat si lo te kha kan ron di chuak le zel dona chu wangin kan video te hi lo like la comment na lama eng in hrem na hi nge I ma chon chak lo ber ti I lo soi ve don nia in zawa in ni man nuam vek ule